Thlirtu leh ngaithlatute chibai ule. Hei tun tum chu Pu Robert Romawi Rawite hian boruak nia ani hi kal tuang lak loh tlat mai a hei hi tun tum chu Assembly House a a thusawi vel dan kan han thlir ho dawn a tun tum chu a pui mip mip leh khawp mai a ni a din tawh hi chuan house hi a nghing deuh sup mai tih ila kan sawi sual lo ang. Ahh opposition lam te pawh ni se a hun leh hmun hi a hre viau in ka hria hei ahh nia ani hi mihring kan ni a selna tur tam tak awm mah se tun tum chu fakna rawng kai lampang hi an tih kan duh a chhan chu ani hi house an dinna thil an sawi vel a tu tu te emaw huat chi ni si lo thu dik ni tho bawk si hmanga ah thil thleng tawh hmanga mi han kah zeuh emaw ah chutiang chu thiam riau mai a hei ah a bikin hei thu rawn sawi anga tunah an ngaithla phawt ila tichuan a tul dan ang zelin kan riak chho dawn nia. Deputy Speaker, i Chairman na hnuaiah thusawi thei tura vanneihna chak ka chang hi ka lawm khawp mai a, helaiah Opposition lamah i thu lo thei lo a, i nihna avangin kan ngaihdan pawhin ang tawh viauin ka hria inthlan leh hunah hian ticket ngei din ang aw tih te hi rilruah ka lo ngaihtuah rum neuh neuh a, tin. Deputy Speaker a nui tawp mai Pu Robert-a pawh en tawh loh lehlam hawi nui a nui sak ringawt tawh mai a van tha em aw ania engpawh ni se kha kha umm politics ah chuan le nia helai house ah te chuan inhnial chang leh engemaw an an awm zeuh thin mahse. Ahh mimal takin huan an nei lo a nih hi zia hei Robert hei hetiang vel hi thiam ve riau mai a nia ka nuih zat tlat mai tun tum chu min lo hrethiam teh u ngaithla zawm ang. Nimin lamah kan ri luai luai a zah vawiin chu a light deuh chu hlek zawnga thil sawi te pawh thain ka hria a hei he house ah hian tun assembly hian tlang nel na riau ka nia Pu Deputy Speaker kan house leader kan chief minister zahawm tak hi kum 2040 daih tawh a MP a independent a common candidate ang deuh a ka din khan ZNP hotupa a ni a ka tan atang ka tanga campaign kha a nia khata a campaign a min duhsakna te kha ka hre thar a a thusawi pakhatah khan Pu Robert Romawi Rawite hi thlahtute atanga Pathian tih chhungkua a Pathian ram thawhlawm a thawh an chhungkuain an thawh te pawh kha mi tam tak chuan kan thawh phal loh te pawh a ni ang a te kha tia. Ngawi rawh la ti chawl lawk teh ang helai hi nia kan chief minister khan nia helai hi a hun hi hre riau mai a. Pu Robert a hi chu a sual thiam ngawt mai a sual mi sual a nih hi Pu Robert a hi maw sawi tawp mai hei lehlamah chuan thil a hre lutuk hian khawvel a ti buai Pu Robert hi a ngaihna awm lo ka tih chu hei thil thleng tawh a ni tho a kan hre vek a ahh engtik kum nge kha kum sang umm aw kum 20 pali aw kum 2040 M_P kan inthlan aw khata a din tum khan M_P ah khan umm tah chuan pu Pu Lalduhma tuna kan Chief Minister hi Z_N_P President a nih lai kha a ni a tah khan ahh Z_N_P leh M_N_F an thawh ho an thawk ho common candidate tih khan party hrang hrang tangkhawm khan Pu Robert-a hi M_P candidate turin a rawn chhawp chhuak kha a ni a ha khatah khan Pu Dawma pawh Pu Robert atan hian a campaign nasa viau tih kha kan la hria ang a khalai a khalai thusawi kha tunah hian a rawn sawi chhuak ni turah kan ngai a nia a sawi kha chu nia khang hun lai pawh khan a bial khan fang dun a. An thusawi te pawh kha khawtin ah khawtin tih ila khang kha khawtin te chuan rawn fang chhuak hman lo mai te amaherawh chu a thu an thusawi te kha khang hun lai hian ka lo hre pha ve kei pawh ah Pu Robert a fakna rawng kai lam hawi eng a sawi dan kil kel kha chu ka rawn ka rawn ka sawi chhuak mai thei ta lo amaherawh chu a fak viau thin a nih kha khatiang hun lai bawr vel ami kha rawn her a rawn. A rawn sawi chhuak leh a ni a, hei a lehlam takah chuan house leader ka chief minister Pu Lalduhma tan chuan vawiin ni angah chuan a ngaihthlak a nuam viau lo maithei a, a tiang chu a ni a. Pawh ni se a party eng emaw lampang rawng kai in chuang lo mi dang dang thusawi te pawh kan la rawn riak ang, a hlimawm riau mai helai thusawi hi. Pu Robert-a hi nia a hotu tak tak pawh hi kan awm thei ka ring lo a, Pu Robert-a hi chu nihna takah chuan ani hian hlimna hi keng tel ve a bakah nia ani hi lehkha thiam sawi tawp mai Pu Robert-a hi chu Aizawl F C te an enkawl a khatah khan Aizawl F C te khan an vul a ni khang hun lai khan maw a hlu lutuk Pu Robert-a hi Mizoram tan. Kan ram tan state dang te pawn an awh ngawih ngawih a ni a, amaherawhchu Mizoram in kan han nei bik a, kan van nei a, lehlamah chuan project te duanga hmasawnna hrang hrang ah kan ramah a rawn pu lut a, chutiang deuh bawk chuan Nagaland lampang te phei chuan state pawn lampang te pawh hei hi Pu Robert-a ang hi kan duh ve an ti a, khatiang khan M P candidate M P a din lai. Kha nge ni aw kan chiang ta chiah lo a min lo hre thei la sawi sual palh te hi la awm a ih vawi khat kha chu Nagaland chief minister pawh khan rawn campaign pui tawh nghe nghe a ni khatiang khawp kha a ni a a fak awm ve tiang kawngah hi chuan maw amaherawhchu chu politics ah chuan inbeih inbeihna lo sang tawh eng emaw lungkeh ka kar a mi te pawh. Hian an kher chhuak ta thin hi a ni a pawh ni se mihring chu fel famkim kan ni lo va a kheuh a han inkheuh takah chuan nam ther ther lai hi chu kan lo nei deuh vek mai heng pawh hei kha chu thu hran ni se pawh ni se a hlimawm a ni a hlimawm zawngin in lo thlir lawk teh ang u. A kha kan phu loh tawp a nia, ka ti lai kha ACB ten thawhlawm ten han thawh a, ACB in dik lo pakhat mah awm lo e an tih hlim te kha a lo ni bawk a, hetiang taka ka nel ve leh min duhsak tu a ni a, kan in tlang nel lutuk ang tih te pawh hi ka hlau lek lek a, tin hei Pu Kesap danga te pawh ramhruaitu hnun a ni a. Pu Sap dang a sawi kai leh ta. Mla zat ve ai tam mah hian zpm mla zat ve ai tam mah hian CM an duh ngat kha kan zingah hian a awm an a ni e te an tia tak tak phei chu. A van helai hi chu a turu mah mah ka ti a tak a ni nge ni lo kan hre chuang lo va an ni mla an ni a a ruling mla lam pawh ni se opposition mla pawh ni se hei house ah hian inhnial deuh laih laih thin mahse ah pawn lamah hi chuan inpawh takin an inkawm vek tih kan hriat kha maw khangah khanin sawi neuh neuh eng emaw pawh a lo hria te pawh a ni mahna kan hre chuang lo keini chuan hemi chungchang hi chu ka la hre chuang miah lo marawh chu hei ah pu sap danga tan pawh ih Pu Sap Danga leh Pu Duhawma hi an thutna inhnaih ropui sia, Pu Sap Danga phei chu hei a kun chal mai a, a hriat a nuam lo viau mai thei leh lam a, nia role play hi a hneh ti tawp mai ang, tawngkam ah eng emaw tawngkam bungrawnga tawngkam thiam chu a ni lem lo amaherawhchu chu a thil hriatna leh eng emaw hetiang. Han play word play ti mai la maw khatiang chi a hun leh hmun a han tih zeuh chu a thiam ve in a hrat ve riau tih chu hriat mai Pu Robert-a hi aw ngaithla zawm ila. Lo mai thei a ni mai thei bawk a han pawh ni se khalam kha chu sawi thui lo ila ka sawi tum pakhat thuma ka nei duh te chhan Pu Hlana lo chhuak palh hlauh a ni maw Pu Hlana hi Sangni sawm palia MP candidate tur opposition party ho an thut khawm a. Keimah min rawttu kha ni tih vawiin chu Ngaw rawh, ka hre chiang lo tlat khalai kha enge? An a ni e te an tia En. tak tak phei chuan in lo mai thei a ni mai. Ngaw rawh, ngaw rawh. E zat ve ai tam mah hian zpm E, mla ngaw zat rawh. ve ai tam mah hian CM an duh ngat Ka kha ka kan biak. zingah hian a awm an an a ni e te an Ka tia biak nasa mah tak mah. tak phei chuan in lo mai thei a ni mai thei bawk a han pawh ni se khalam kha chu sawi thui lo E ila. aw. Ka sawi tum pakhat thuma ka nei duh te chhan Pu Hlana lo chhuak palh hlauh a ni Pu maw? Vanlalhlana. Pu Hlana hi Sangni 14 MP candidate tur opposition party ho an thut khawm a. Keimah min rawttu kha ni tih vawiin chawhma lam nichin lawk khan ka hre thar a, aman min hrilh a. A chutiang vel chu he house-a kan i ding lama thu te hi min duhsaktu te an nih hlawm avang hian tlangnel tak hian thu hi ka sawi ve mai thin a ni tih kha ka sawi duh a, tin Pu Muanpuia pun te. Ngawr ngawr aw, khalai kan sawi kum sang ni 13 mla inthlan khan Congress in sorkar nan la a, khatah khan opposition tang rual khan ih common candidate ah aw Pu Robert-a hi an rawn vawrh a nih kha. Khatah khan khatih hun laia ih umm opposition te M P a ding tur an rawn thlan ah khan Pu Robert-a ding tura sawmtu leh rawttu tuna Pu Vanlalhlana. A lo ni reng mai kan han tunah kan han hre chauh a ni a hrelo kan tam dawn lutuk chu chu tuna rawn sawi chhuak a ahh engpawh ni se nia sawi chhuah hun tak te pawh a ni mahna ei hausa meuh a rawn sawi chhuah takah chuan umm a tak ni turah kan ngai a tiang te chu a ni a a lo chhawp chhuak tu M P election ah M P inthlana Common candidate tura Pu Robert Romawia chhawp chhuak tu zingah Pu Vanlalhlana lo ni ve reng mai tih te kha kan han hre chho ta a ni a, engpawh ni se hei kan han thlir leh zel anga hei a nia a rei lo zawk nan in ngaithla zawm teh ang u. La, ka thianpa a ni te hi min duhsaktu te an nih hlawm avang hian tlangnel tak hian thu hi ka sawi ve mai thin a ni tih kha ka sawi duh a, tin Pu Muanpuia pun te lah ka thianpa a nia, opposition lamina an tih ber hi ka nel ber, ka hlauh loh ber a ni bawk a, tiang velah chuan. Pu Muanpuia kun chan mai khi a. A hawi pawh hawi chhuak lo nizan lamah te nia an in bauh vak tih kha kan hria kan hre tawh a ah mimal inhuatna lam rawng kai te ah a hring chhuak mai anga tih tur khawp khanin house an inbei kha a ni a ah pu pu Robert-a hian zaninah chuan fiamthu ti takin tian a rawn kap kap tih lah a nia kap tih hi kan han ti thin a nia. Tian a rawn ti ta, rilru zau tak puiin Pu Muanpuia te pawn an lo hrethiam tur a ngai la. Pu Muanpuia khan Pi Lalrinpuii pawh kha a rawn khak zeuh tawh a, house ah hian a rawn bei common lo thei riau a. Nia a hlimawm zawngin kan tih kha. Ngaithla zawm ang. Chutiang vel chu ni tih kha kan nguai tawh deuh a, kan eng nge ni, kan thu rei tawh a, room a up bawk si a, in tih thawven nan chu chu kan sawi hmasa duh a ni. Tichuan demand ah lut ila Doctor Vanlalthlana kan Minister zahawm tak demand ICT leh I Information and Public Relations hi ka sawi kawp duh a, a chhan chu he department pahnih hi awm kawp se ka duh. Khawp mai a, recess room ah pawh hetia a mal ka. Kha a hlimawm zawngin bul kha kan han tan a, a thusawi hi nia kan han ngaithla zawm ang a, demand lampang a ni a. Nia pawh ni se kan han ngaithla ang a, sawi duh leh eng emaw kan neih chuan kan han pause leh zeuh thin dawn nia. Mason leh integration lampang te inti law law nih hi chuan dah kawp a chi loh maw te ka lo ti a. A chhan chu ICT department hi kum nga lai ka lo enkawl ve kha a ni a. Kan budget pumpui pawh kha crore li, crore nga vel kha a ni thin a. An thawhpui tur eng nge ni Department dang nena amalgamate emaw nih loh hi chuan budget han tih len vak hlei theih pawh ni pawh hian a lang lo a. Chuvang chuan Information and Public Relations nen hian a documentation chungchangah te thil hrang hranga publish eng nge ni information pek chhuah chungchangah te tunlaiah digital platform hmanga kan tih zel tawh vangin awm dun sela van tha awm em tih hi ka rilru a awm a ni tih kha kan sawi duh a. Tin, SASCI hnuaiah khan state tam takin an hmuh loh laiin kan hun ve lai khan kan official smart tak te tak te zarah crore 75 2.25 a ni aw kha kan kan hmu hlauh mai a, an tight fund ang chi Saski part one ni lo a, a part hming kha ka hre mai ta lo a, kan kan hmang hman mang lo va. Crore 22 emawni, 25 emawni kha chu tender te kan chhuah hman a. Sorkar a tawp a, crore 50 kha supplementary demand angin sangni 23, 24 khan a lut chho a. Tunah chuan ke deposit in nge awm a, engtin nge awm tak a hriat mai lo a. Hei hi hman ran a tawh a tha ngem tih kha leh a status hrim hrim hi kan hre chak deuh a, kan hun lai thil te anih vangin Minister zahawm takin ruahmanna tha tak an siam ang tih ka ring a, chu chu min han sawifiah sak sela. Tin, Government PR chungchang hi pawimawh khawp mai a, hengah hian sorkar thil a nih chuan opposition lampang mla te, kan opposition kan leader leader of opposition thu leh hla leh kal velna te sorkar thil a nih chuan party politics kha chu kan chhuah ngai lo a, sorkar lam pawh an chhuah ngai chuang lo a, opposition pawh ni se sorkar anga function te, sorkar function a chief guest an nih te pawh a awm ve thin a, hengah hian Government PR ah hian Kan chhuah ngai lo han tih deuh te hi awm in ka hria officer pakhat ka biakah chuan chu ngawt chu dik dawn em mi? BDO chairman na hnuaiah te DC chairman na hnuaiah te government function ah opposition mla te kan tel chang te pawh a awm a, heng hi zpm sorkar hnuaiah hian inthiar lovin kal dial dial ila tih kha kan rawt duh a, tin advertisement bill nimin nge ni aw tukin zing lam khan ka sawi zuk tawh a, hei hi a tam tham lo thin a, mahse kan nge ni ngaihtuahna lian tak tak hmang te kan lo ni lo theih lo a, Minister leh Department Head te pawh mahse tam lo mahse kan chanchinbu mite advertisement bill hi bat sak loh hi kalphung tharah kal ni chho zel a, kan hun lai te khan kan lo bat sak thin ang tih ka ring a, khang kha thil hlui ni ta sela advertisement bill na nana hi chu i pe zung zung ang u hmiang tih hi kan rawt duh a ni. Kan ti ding leh lawk anga helai hi pawimawh khawp mai nia. Pu Robert-a hi chu a rilru hi thianghlim ka ti a, hei hi chu kalphung thar a nih entirna pakhat ve atan kha ka ti lo hram ila tih kha a an rawtna kha niin kan hre deuh a, a awm viau lehlamah chuan hei opposition a ni nain ih ruling lam thusawi apiang kalh mi leh hnar mi a ni lem lo a ni tih kha an chiang chho zelin ka hria a, hei Zoram mipui tana mla a nia kan mla te hi a tua te pawh mipui thlan tlin an ni a, a tha chuanin hei an tang ho vek zel kan hria. Tunah pawh hian demand an rawn sawi ho a, a changtu minister te demand hi a tawpah an pawm pui ve tho kan ring a, a tawp thleng ka la en lo hei tunah hian an rawn ngaithla zawm ang a. A thiltuten comment lamah kan ngaihdan te kan sawi ho dawn nia. Hei hian education chungchang hi ka sawi duh a, rei tak education ah te pawh ka lo thawk ve tawh a. Education policy thar, National Education Policy 2020 hi an buatsaih chhoh lai te pawh khan a copy, Sports Minister kan nih ve avang khan a copy hi min pe ve ziah a, sawikhawmna te pawh tel chang te khan an nei ve zauh zauh a. Helaiah hian he house ngeiah pawh hian ka sawi tawh a, ih education huam chin hi he policy hian a rawn ti danglam nasa khawp mai a, 1986 education policy te pawh a awm a, RTE Act eng nge ni te pawh kan kan nei a, chung zawng zawng rawn conform deuh tho si chuan 2020 education policy ah hian thil a rawn huam zau khawp mai a, sports tih hi. Education a ni tawh a ni tih kha chu kan hre vek tawh mai a, mahse chumi hawi zawng chuan kan education hi a kal a ngai khawp mai. Kan theih ang angin sports facilities hi education ah kan dah theih lo, a complex a kan dah theih lo a nih pawhin policy in a sawi ang khan a khua ten an intawm tur ang chi mnf hun laia PMJVK tangtea Kawrthah football field kan han siam ang chi te, Chawngte football field kan han siam ang chi te, khatiang education institution Ina an intawm theih ang chi education facility tha kha kan siam zui zel hi a va ngai em tih hi ka sawi duh a. Thenkhat chuan education facility a ni tih pawh hre lamang lo te pawh hi khatiang kha a awm thei a, hall ang chi te a kan hmanna purpose kha education a ni emaw education miten an hman tangkai khan kha kha education resource a ni tih PMJVK scheme ah khan chiang takin a inziak a. Tiang zawng khan a department education minister hi RD lam atang te emaw, Sports lam atang te emaw a an facilities mamawh hi kan puih hi ngaiin ka ring a. A chhan chu National Education Policy ah kha kan analyse chian chuan i a thu hma kha paih a va tha ve a ri thut mai a. National. Boruak hi chu ngam chiang a ni. A ngaihnawm lo hepa hi maw Pu Robert hi chu. Deputy Speaker nia opposition lama thu a ni a, a lam tang an siam thei nghal a. Leader of Opposition leh ih Deputy Speaker hi an thu dun a ni inhnaih te a, engemaw kawng takah chuan ah house ah rawn an rel a ngaihdan in an lo chang a, an rik deuh rap rap hun thawmnga lehlamah chuan Leader of Opposition Pu Lalchhandama Ralte leh umm Deputy Speaker tan hian ah lehlamah chuan an nuam chiah lo chang hi a awm angem aw ka ti amaherawhchu chu Democracy ramah chuan tiang hi kal hmang a ni tlat mai a. An in ngam viau tih chu chiang mai. Kan mla kan ram hruaitu te hi house ah hian han rik deuh rep rep chang ni mah se a taka an in haw lem lo a ni tih hi ah Pu Robert an rawn ti chiang in ka hria. Education policy kan en hian gaps hi a tam tlat a ni. He infrastructure gaps hi gap funding scheme ang chi hmanga kan tih loh chuan education lawng lawng atang hi chuan kan mamawh hi kan phu zo lo ang tih ka hlau a. Tin, regularization leh Chungchang te court case chungchang te sawi ka tum a, ka sawi thui lo ang a, court case awm mek pawh hi a awm niin ka hria a, zirtirtu te eng nge ni dah ngheh chungchang emaw an puala scheme siam chungchang emaw Samagra zawk nge ka hre chiah lo a khang contract zirtirtu te hengah hian zirtirtu an thawk an thawk tha a, an qualified a nih hi chuan a khing buai leh a delay zawng lo lo hian High Court in dah nghet tur zawnga judgement a neih chuan han tih sak hram te hian tha ngem aw tih te ka rilru a awm a. Tin, transfer chungchangah hian a Education Officer te pawn ni tho in ka hria a, ka nihna hlui chu ni tho na. I Education Commission ten transfer chungchanga ngaihdan an neih, mithiam ten an neih recommendation te kan zir chian a ngai a, zirtirtu transfer zut loh te hi Education Commission leh expert ten an recommend na te kha awm a ni tih kha kan hriat a, ani chu awm rei tawh thing Aizawl ah chuti za awm tawh a tia transfer chhuah tum ringawt ang chi te hi Education expert te leh Commission ten an tih zawng a ni chiah lo deuh in ka hria a, tin upgradation chungchang khan rawn sawi a, an ka sawi thui lo anga a. Helai hi a nia tuna rawn sawi kha a nia ah a hlimawm zawngin kan han ti viau na a pawimawh riau a tuna sawi kha transfer and posting chungchangah hian zirtirtute pawh ni se A khaw miten an ngaina em naupangin an ngaina em a nih loh pawn hei chhim lama zirtirtu a va thawk nuam ti riau emaw hmar lama zirtirtu hnathawh nuam ti riau emaw ah a mihring te nena inlaichinna tha an nei em chuti kha ti khawtlangin hma a sawn phah em tih lampang kha ngaihtuah tel hi ngai tlat mai a a pawnga taka. Ani hi chu a awm rei tawh em mai transfer ang tih lampang ni loin a nia khatiang kha rawn sawi chiang viau tuna rawn sawi kha a tha ka ti khawp mai. Tula notified tawh a nih chuan a nih a thil ngai te kan minister hian a hre chiang viau in ka hria a, a buaipui tho na chungin kha kha kan bial lamah te pawh upgradation nghak hlel ve tak tak khawtlang in an lo chawm fat fat te zirna tha tak tak pe tu te an awm nual mai a, ngaihpawimawh ran ni sela tih kha kan sawi duh a. Tin higher education chungchangah hian MZ. U Mizoram University kan nei hlut zia hi sawi loh theih niin ka hre lo a, he host zahawm takah hian an result te tha ni mai lova, an practice te tha a, an ranking engkim hi a tha em em a ni. Chawimawi tlak kan nia. Chutiang chiah chuan State University bill pass tu ah kan han tang a, kan zavai hian hei hi support zui zel ila, budget tam zawk, sum tam zawk State University tha tak Mizoram University Elphak kan siam hi kan ram, kan hnam, Dinchhuahna tur a ni ang tih ka ring a ni. Tin, PHE Minister zahawm tak Professor Nitea demand hi Pu Deputy Speaker tawite kan sawi leh ang a, JJM scheme hmanga Mizoram dung leh vanga vaibel che sang chuanga hnathawh te hi ropui ka ti khawp mai a, danglamna a siam a ni. Tui in tur chungchangah hi chuan revolution Mizoramah hian a thleng in ka hria a, kan Minister hmasa te pawh han ti ila, kan PHE Minister hmasa Pu Tawn Luia te an fakawm hle a, tin tuna kan Minister chhuanawm tak Professor Nite an eng nge ni an rawn chhunzawm a tha takin impact pawh nei kan bialah pawh khuan on tin tuna kan Minister chhuanawm tak Professor Nite an eng nge ni an rawn chhunzawm a tha takin impact pawh nei kan bialah pawh khuan ongoing kal mek te awm a vawiinah te pawh kan zawt vel a an ti tha khup mai an ti a ka lawm hle a tha zui zel rawh se kan ti duh a ni chutih mek lai chuan zawl nuam hi town town a ni a khawpui chuvang chuan JJM te khan a cover ve si lo a 1990 vela. Tui supply hawn a cyclone in a tih chhiat tawh a changa rubber te an han zawm ang chi te tui lakna a ni a, lui kam, luipui kam a ni na khawlum hmun te a ni a, Zawlnuam town tan hian tui lakna ah hian repair works sum sak tam tak pawh ngai lo ang, hei hi kan kan PHC Minister hian min chhinchhiah sak sela eng nge ni thawhtlana ngaih pawhin kan tang. Ka ka theih ang ka tang ve ang tih kha kan tiam duh bawk a, tin RD hi pawimawh a, tin ka sawi chuan nichinah recess room ah ka sawi na Deputy Speaker ka a sawi rawn nawn leh khak. tawh a, Mualthuam khua khu kawr te thawveng hnuai khawtah. Nia, Deputy Speaker nen hian nia an thutna inhlat lo a, an lo ngam viau te pawh ni te a rawn khak ta tlat mai a, hei nia hun tiam kha ral tawh a. A la sawi tui ropui se fur a te sawi tur nia hun hi tawi thin a nileng a sawi tur pawh an hria ang minute sawm lek te pek an ni chauh thin a ni a hei hi an duh an an duh khawp lo tlangpui thin a ni. Zampui tlang lam Langkaih kha kam a awm a nia, a khaw bul lawkah hian Langkaih a luang a, Langkaih balu that zia chu kan hre vek a ni. Mualthuam atang khuan KM khat nge KM khat leh tlem bak a ni lo ang, Langkaih lakna kawng khu MLA fund atangin nuai khat pawh tling loin ka tihpui a, a duh duh thu a sam lova fur laiah te a tling leh mai ang a, khulaiah khuan Langkaih balu te lak theihna tur kawng khu Nuai tam a ngai lo va, Pu Deputy Speaker kan Minister zahawm tak hi eng nge ni material component an tia mi? Term hmasa lamah khan khawpui kan bial a material component hi ka lo hre ngai reng reng lo mai a, kan tuna kan bialah chuan lo pawimawh khawp mai a, chung atang te chuan min tihsak turin ka lo ngen tawh a, kan sawi nawn leh duh a ni. Tin, a tawp dawnnaah chuan Horticulture Department hi pawimawh hle mai. Kan Minister in Department pawimawh tak tak a changkhawm hi amah pawh a fit a, a lawmawmin ka hria a. Horticulture Department ah hian sawi tur tam tak nei mai la, pahnih chiah ka sawi duh a, pakhat chu Tawp thei deuh maw? Aw tawp thei nghal deuh mai e. Kuhva hi Horticulture Department ah hian awm rawh se tih hi ka rawn duh a ni. Kan hun lai khan Han inpuang ta mai la, Soil and Water Conservation Department ah hian kan lo dah a, kan tihsual nin ka hre ve tlat, kan kan pu ten hnam run reng min hnawt chhuak lo chu maw. Chu chuvang chuan Horticulture Department a a awm lo hi hiat eng nge ni puihna tam tak a awm a. House chu chuan a la neutral ber awm e ka ti. Hei kan House Leader in a sawi kha kei pawhin a ka sawi ve leh Agriculture Minister hmasa te pawh ka lo sawi hmu ni a, drone system hmang lo chuan a a a eng nge ni kuhva tam hi tih ngaihna awm miah lo han lei phak a ni lo, kuhva tui han lei emaw a a a tam a tam danna han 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 eng lo tur khan drone a tih hi ngai a, kan House Leader hian a hmu in ka hria a. Chu chu a scheme pawh hi awm a ni. Mizoram sorkarin insian lutuk ngai lovin heng te hi nei ta ila drone hmang khan a tui. A la sawi zo lo, a la sawi zo lo, a la sawi zo lo. Pu Deputy Speaker lo hrethiam teh a, Pu Robert-a hi tak tak a na. Pu Robert-a hi chu a tanawm riau a nia a thawhhlawk zia te sports lamah te pawh kan hre tawh a sports lamah te pawh kan lo hre tawh a an hre chho eng nge hma lam zelah hian. Tui kha lei ta ila kan kuhva tam te hi ziang a tih kha ka rilru ah a awm a, chung te chu kan sawi duh a ni, sawi tur tam tak a awm a tihian kan duh tawk mai ang a, kan minister pahnih Doctor Vanlalthlana demand leh. Khalai kha chu pawimawh tawh lo ve, pawh ni se an minister pahnih te demand kha a rawn thlawp a, pass tura house a rawn dilpuina kha ni tawh mai ang pawh ni se, midang thusawi te pawh kan la rawn react chho zel ang. Pu Robert-a kan han zanin chu kan han sawp viau nge ni ka hre lo, ani hian lawm viau lo mai te kan han react dan hi eng pawh ni se Pu Robert-a kan chhuang che, kan ram leh hnam tana ke i pen zelna kawngah chak leh huai leh chhel taka kal zel turin duhsakna kan hlan tak meuh meuh che a ni.